Pathian chibai bukin a thu thianghlim i ngaithla ang. Aw sipai hote Lalpa, i awmna te chu a va duhawm em! Ka nunna hian Lalpa biak inhung chhung kawt lai te chu a ngai em em a, ani a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a, Aw sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian, i mai cham bulah te chuan chawngzawngin bu an chhep a, vamur pawhin bu a nei, a no dahna turin. I ina awmte chu an eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Nangmah ah chakna nei mi chu a eng a thawl e, a thinlunga Zion panna lam lian te awm a chu. Ṭahna ruam chu an zawhin tui hna awmna te an siam ṭhin a. Ani ruah tui tla hmasa chuan malsawmna in a khuh ṭhin, chakna aṭangin chak leh zualna ah an kal ṭhin. Pathian chibai bukin i kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber hei tukinah khawvar eng mawi boruak nuam tak mai min hmuh tir a, khawngaihna in min enkawl a, min kaihhruaina zawng zawng avangin a tharin i hnenah lawmthu a kan sawi e. Hei tun kar hun chhungte kan ngaihtuah chuan harsatna te, manganna te, lungngaihna te in mi chhungkua tam tak a tlak buak a. Chutiang ang chhungkua te Lalpa awmpui la kai hruai la, zin vei vak te, natna khuma tuar te Lalpa i awmpuia i tihdamna te kan dil sak bawk e. Tukin zingah hian i Thlarau Thianghlimin min pawl he inkhawmna hi hming ropuina tur, i ram zauna tur a lo nih theihna turin Lalpa i hmaah a kan rawn inkawl tir a. Kan thuchah sawitu tur hei Rev. Doctor Lalbiakliana pawh i Thlarauvin chhung khat la, a inbuatsaihna zawng zawng te min tihngheh sak ang che. Kohhran hote Lalpa. He mission thla ah hian thinlung thar kan put theihna turin i awmpuina leh kaihhruaina kan Lalpa Isua hming chung zawng zawng chu kan dil e. Amen. Kohhran Secretary chibai bukna te, thuchah thupuanna te hun hmang turin i lo sawm ang. Aw, inkhawm kan la kal zel a, hei tunlai FIFA World Cup inkhelh hun lai te a ni a, tukin dar kaw pelh thleng khan inkhel te kha la awm a, chung vang te pawh chu a ni ange. Awle, tukina Pathian chibai buka inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Pathian hmisa Pathian ni hmasa a zing leh zana kan thawh lawm kha cheng sing thum sang kua a ni. Ei tukin hi kan puan tawh ang khan thlai thar hlan ni a ni a. Hei kan thlai thar te engemaw zat kan han thawh khawm a, a khua te a nuam lo a chhe em em mai a, a thlai thar lakna hun te pawh a awm tam lo hle mai a, chuvang chuan kan thlai thar thawh lawm kan thawh khawm ang ang te hi thahnem ngai takin Kohhran ho ten tlan turin kan han inngen a ni. Hei. Tunlai in khua a nuam lo kan tih rualin Kohhran thil neuh neuh te a chhe ve duh khawp mai a, saw sound mixer te pawh saw repair a ngai a, sawng te pawh saw kan han repair leh ang a, tin kan generator te pawh a tha lo va, a chu chu kan hotute nan han siam a, nizan thleng Khan thim dawn thleng khan engine oil te an la thlak a, tiang chuan tunah erawh chuan generator te pawh hman theihin a awm leh ta a ni. Tiang chuan kan hmanrua te hi a theih ang angin kan musical instrument te pawh hi a hmangtu te pawh hian dimna chang hre ta ila a tha ang e. Hei Tualchhung Kohhran inkaihhruaina ennawn a ni a, inkaihhruaina hi Kohhran mipuite pawhin a engemaw chen kan hriat a pawimawh a, chuvang chuan chang changin emaw pawimawh zual kan tih ang te rawn puan zauh zauh te pawh a awm ang a, a nih loh pawhin BMP entu ah emaw thalai kantu ah te pawh la rawn chhuah zeuh zeuh te pawh a ngai mai thei a, chung te pawh chu kan lo ngaichang thin dawn nia. Tin, saw LED display kan nei thar a, sawng te pawh saw a hman dan tur inkaihhruaina te Kohhran Committee in a han ruahman a, a tlangpui kan hriat atan kan tarlang ang e. LED display saw Media Committee in an enkawl ang a. Tualchhung Kohhran hnuaia committee hrang hrang te, fellowship te ah khan tih ang hmang duh kan awm a nih chuan Media Committee kal tlangin hman tur a ni ang a. A duh duhin a operate ve ngawt saw a rem dawn lo va, chuvang chuan operate tura ruat bik media crew ten an operate thin ang a, an ni tih loh chuan midangin operate phal a ni lo tih kha Kohhran mipui ten lo hre ta ila. Tin saw LED display saw thil zir nan, practice nan te, rehearsal tih nan te hman phal a ni lo tih kha hre bawk ta ila a tha ang e. A thei theiin a lo hman a, thil zir nan te a lo hman ngawt kha a rem lo a ni tih kha kan han tarlang a ni. Tin, kan Kohhran member chhiat ni, that ni, entir nan, lungphun nan te, wedding anniversary, jubilee lawm nan te leh thil dang dangah hman jubilee hall saw hman kan duh a, sawmi LED display saw hman tel kan duh a nih chuan Kohhran Secretary hnenah ziaka dil tur a ni ang a. Tiang chuan nin phalna pek hnuah hman theih a ni ang a, a hman man erawh chu cheng sangkhat a ni dawn a ni. Tin, Kohhran thila Jubilee Hall hman a niin Kohhran member ni kher lo pawn lam atanga Kohhran thila hmang an awm a nih chuan hman phalsak an nih bawk chuan cheng sanghnih hman man a ni tih kha kan han tarlang a. Tin, LED display hmang tur te reng reng chuan a device, a source, entir nan laptop te emaw tablet te emaw kha mahni intum zel tur a ni tih kha kan han inhriattir nghal bawk a ni e. Tichuan, Kohhran inkaihhruaina tunah press-ah pek mek a ni a, tun thlaah hi chuan an peih fel turah kan ngai a, a tul dan ang zelin Kohhran te hriat tur kan la puang zel dawn nia. Chawimawiin Kristian hlabu number 354 na he thu hi darh vel se tih kha hlim takin kan sa ang a, chumi kan sak zawhah chuan kan thil pek te kan la khawm ang a, chung kan lak khawm te chu upa Laltlanthanga Sailo in kan thawhlawm te leh kan thlai thar te Pathian hnenah min hlansak dawn nia le, ding chungin he hla hi hlim takin i lo sang u. He thu hi dar vel se. Mihring awmna pianga. Mihring awmna pianga. Mihring rilru chhunga mi lungngai te hnena. Rilru chhunga mi lungngai te hnena. Kristian tinin lawmin puang darh zau zel sela. Puang darh zau zel sela. Thlamuantu a lo thleng. Thlamuantu a lo thleng. Thlamuantu a lo thleng. Thlamuantu a lo thleng. Vana thlarau thianghlim Mahin peka thianghlim. Kan thilpek te hlanin Pathian hma i tawngtai ang u. Hun tha leh hun duhawm min petu Lalpa chibai kan buk che a, lawmthu kan hrilh a che. Vawiinah hian nangmah fak theihna hun tha min pe leh a, Lalpa, nangmah chibai buk tura kan lo kalin kan thil neih kan remchan ang kan thlai thar te leh pawisa te kan rawn la khawm ve leh a. Heng kan thil lak khawm te hi Lalpa tangkai taka i ram tana hman a nih theihna turin i kut thianghlimah Lal Isua Krista hmingin kan rawn hlan e. Amen. Hei tukin zingah kan van nei khawp mai. KNP te hun an rawn hmang thei dawn a, KNP te hun hmang turin i lo sawm ang le. Pathian thu hi lo ngaihthlak chun zawm ang. Mathaia bung 28 chang 18 tangin thu lar em em kha a ni. Mathaia bung 28 chang 18 na thu. Ka lehkhabuangah hi chuan phek 183 na a ni e. Tichuan Isua chu a hnenah a lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, Thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang, a ti a. Kan Bible chhiar te, KNP, zai mawi tak tak te kha Lalpan kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Chuchah sawitu tur kan sawm tawh anga tawp thlengin hei hun a rawn hmang tawh dawn nia. Rev. Doctor K. Lalbiakliana hei a hun sawi hmasak tur a hun helaia awm leh a hun hmasa tur a ni awm e. Rilrua tawngtaia Pathian pawl chungin i lo ngaithla ang ule. Naupang pual sawi thin tur tih a nih avangin naupang pualin bul kan tan anga KNP member zawng kha ban an phar teh u. Aw, in inkhawm tha hle mai, ngun takin lo ngaithla ula nakinah ka zawt mai thei che u ni. Thawnthu ni lo, thil tak tak Kan sawi anga thuawi pawimawh zia leh that zia a ni dawn a ni. Kumin January ni 26 khan Australia rama khawpui pakhat Perth an tihah chuanin nu Joan Appleby khan a fate pathum KNP member kha maw A upa ber kha Austin a ni a, a dawt leh kha Beau Appleby a ni a, a naupang ber kha Grace a ni. Tichuan, Austin, Beau leh Grace-i te an nih chu. Te ber phei kha chu kum riat a ni a, kum 12 leh 13 te an ni. Chuanin intihlim turin tuifinriat kam ah khanin kayak an tia, hei lawng chi khat te chi ah hianin an nufain an chuang a, hlim takin hun an hmang a. Mahse rin loh deuhin thli te a lo thaw a, an kayak an lawng a chu tuifinriat lamah thuk lamah khanin a paih phei a, a len phei ta zel mai a tichuanin An inveng thei lo ta a, hla takah tuifinriatah khanin an chhungkua te chuan an awm ta nih chu. Tichuanin darkar a liam zel a liam zel a, tichuanin a nu chu a mang ang em em mai a, amah leh a fate nen chuan an thi vek dawn a ni tih kha a hria a. Tichuan nakinah chuan a tih ngaihna hre lo khan a fapa upa ber chu Austin a chu an ko ta a, Khaile, kum 13 lek a ni, nang Austin, tunah hian he tuifinriat atang hian hleuh la, tichuan min tanpuitu tur leh min chhanchhuaktu tur i va ko rawh le, a ti ta a nih chu. Chu naupang kum 13 mi chuan tuifinriat dum kuk mai vaukam reng reng pawh lang tawh lo ah chuan an ngaihtuah a hlau em em mai a, nimahse a nu in hleuh rawh le a tih avangin tichuan Austin-a chu a inbuatsaih a, tichuan vaukam lam hawi zawng chuan chu tuifinriat chu a hleuh ta a. Tichuan theihpatawp chhuahin a hleuh a, tui phone karah a hnuaiah sangha loh awm pui pui te awm mah se a hleuh zel a, darkar khat an hleuh a, vaukam a la lang lo, darkar khat dang an hleuh leh a la lang chuang lo, darkar khat dang a hleuh leh a la lang chuang lo, darkar li tuifinriatah chuanin tui a hleuh hnuah khan vaukam a thleng ta a nih chu. Tah chuan vaukam an thlen khanin tumah chanpuitu pawh an la hmu chuang lo. Chuta tang chuanin ke in a tlan leh ta ngat ngat a, e tuifinriatah khanin kilometre li a hleuh tawh hnuah khan vaukam atang khan kilometre hnih kha ke in an tlan leh ta a, chutah chuanin tanpuitu tur kha a va hmu a, a va au ta a. Tichuan tanpuitu te chuan lawng leh helicopter te hmangin an chhungkua chu an chhan chhuak ta a, an zavaiin dam takin an awm ta a nih chu. Austin-a chu chuan miten an an zawt thin a, engtin nge tuifinriat kilometre li khai hleuh kai theih an ti an zawh chuanin, Ka leuh pah khan ka tawngtai a, Lalpa min tanpui rawh, Lalpa min tanpui rawh tiin ka tawngtai a. Tichuan Pathianin chakna leh theihna min pe a, vaukam kha ka leuh thleng thei a ni, a ti ta a nih chu. A ropui hle mai ti rawh u. Chu chanchin chuan khawvel pumpui kha rei lo te a dap chhuak a, miten chu mite chhungkua tanpuina chuan dollar tam tak te an rawn pe khawm ta a, hlim takin chhungkua chu an awm ta a nih chu. Tichuan Austin-a'n a nu thupek, a nu thu a awih avangin amah leh a nu leh a naute pahnih chu tihdamin chhanhimin an lo awm ta a ni. Naupang ten nu leh pa te thu kan awih tlat chuan keimahni leh kan chhungkaw tanah malsawmna ropui tak a lo thleng thei ni tih kha kan hre dawn nia. Le, tunah hian KNP te kha ka zawt ang chu. Tunge ni a nu in an chhungkua chhan chhuak tura tui a hleuh tura a tih hming kha le ding chungin sawi duin awm em? Austin, Austin Appleby, Awle, lo kal rawh lawmman ka lo pe teng che i fel em mai. Umm. Pawisa tam tham tawk kan pe ang che aw. Umm. Hei hming nga mawi mawi maw aw awle. A lehkha kha thu awi lawmman zel a nih kha aw, va hmang huau huau suh ang che aw tikhanin umm. Awle Pathian thu kan ngaithla anga kan bialin tun thla hi mission month atana a ti ni vangin mission lam hawi thuchah sawi tur tih a ni a, chuvang chuan chu lam hawi chu kan ngaithla tawh tho nain kan chhiar anga Hei, kan nun a ngui hman em aw? Pathian thu kan ngaihthlak chhung hian i han ding harh ve hrim hrim teh ang. Keu lo mai ula tichuanin a chang, a Bible chang hi kan sawi anga tichuan kan chhiar mai ange. Marka bung 16 chang 15 ah khan khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u, a ti a. Johana bung 20 chang 21 ah khan Isuan an hnenah inchungah thlamuanna awm rawh se, Pa in mi tir ang bawkin ka tirh che u hi. Pathianin a thu kan chhia leh kan ngaihthlak hi kan zavai tanah mal min sawmsak rawh se. Amen. Thu ang ule. Awle mission tih hi kan lam awl lova, mission tih chu a awmzia kan hre theuhin ka ring a. Mission tih chu thil tih puitlin tum kan nei hi mission chu a ni ta mai nih chu. A mawl hle mai tiraw u. Nichina kan ngaihthlak naupang pualah khan Austin Appleby-a mission chu A nu leh a naute chhan hima chhan chhuah kha a ni a, chumi tur chuan a theihna zawng zawng a pe a ni. Chu chu mission tih kha a awmzia ni ngawt mai a ni. Tichuanin Pathian hi ti hian mihring angin biak theih ta sela, enge Lalpa i mission enge i tum tiin zawt ta ila, a mi chhan dan tur chiangsa tawi te chu, Khawvela Pathian ram thlen tir hi ka tum a ni, a ti ngei ang. Mimala chanin chhungkua ah khawtlangah leh ramah khawvel pumpuia Pathian ram din leh Pathian ram thlen tir hi God's Mission, Mission Day, Missio Dei an tih chu a ni mai a ni. Tichuan, a nih leh Pathian mission chu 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 a lo nih chuan BCM hian enge ni kan mission ve tih kha han hre thar leh ta ila. BCM mission statement kha constitution ah kan en chuan chiang takin a inziak a, ti hian a inziak a ni. BCM mission a din chhan chu he khawvelah hian Pathian ram a lo zau a, a lo ngheh a, a lo lanfiah deuh deuh theihna tur atana rawngbâwl hi a ni. Chu chu Kohhran huaitute khanin kan vawng bel lem aw kha kha a pawimawh hle a ni. Hemi kan din chhan leh kan mission kan ziak hian tawngkam pathum awmze nei tak tak a awm a. He khawvelah Pathian ram a lo zau tih lai taka kha enge ni kan mission Pathian ram zauna tur atana mission lam kan beih AGS mission ina a chanchin a kha a ni a. Chu chu a Greek tawngah chuan kerugma ti ta ila. Chumi hawi zawng chuan BCM khan Pathian ram thlen tir tumin enge ni kan mission kha a zar Pathian ram zauna turin kan kalpui ta a. Tin, chu bakah chuanin a lo ngheh tih kha awmzia nei leh ta a, a lo ngheh tih kha Central kan tih hnuaia Department pariat te khan Pathian ram nghehna turin kan bei leh ta a. Chutah chuanin a Greek tawngah chuan koinonia kan ti anga fellowship, Pathian ram tih ngheh zelna, a lo ding tawh tih ngheh zelna tur atanah khan Pathian ram a lo zau, a lo ngheh nan tih kha enge ni General Secretary ina chan department pariat kal tlangin Finance te, Property te, Fellowship hrang hrang te, i Worship kal tlang tein Pathian ram ti nghet turin rawn kan bawl leh ta a. Tin a tawngkam pathumna chuanin a lo lan fiah tih kha lan fiah tih laia kha Pathian ram a lo lan fiahna turin AGS Service hnuaiah Department paruk kan nei leh ta a, Hospital kal tlangin Pathian ram lan fiah tir kan tum a, Education kal tlangin Pathian ram lan fiah tir kan tum leh ta a, Diakone zirtirna hrang hrang kal tlangin Pathian ram chu lan fiah tir BCM hian a tum a ni. Chuvang chuanin kan mission statement kha awmze thuk tak nei a ni tih kha tukin zingah in hria ila, Pathian ram zauna turin, a lo nghehna turin, a lo lanfiahna turin BCM mission chu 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 a ni ta a ni. Awle, hei Pathian thu kan zir lai khanin preaching tih hi kan zir thin a, chutah chuanin zirtirtute leh kan zir lai khanin Thuhriltu leh thusawitu chu Lalisuan tehkhin thuin ka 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 ang ang a tiang deuh lek khan tehkhin thu te hmanga Pathian thu te hi sawi thin tur a ni a. Tin, tehkhin thu kan hmang a nih pawhin a hun lai a chutih hun lai entir nan I biakinah thu i sawi dawn a, i kal hma zing kar thil thleng emaw a nih loh leh chutih lai khawvel emaw chutih lai environment a thil thleng te chu eng nge ni illustration entir nana hman thin a tha tih te kha an sawi thin a. Chuvang chuanin tukinah hian kha mission han sawi fiahna tur atanah khan hei eng nge ni tunlai kan boruak min luahtu chu FIFA World Cup tih kha a ni ta a. Tukin zing pawh ni dang kan inkhawm angin dar kual e chanve kan han thleng kha thu a bar kha kan la awm lo ta a, a boruak kha kha khan min chi em em mai a. I hei kan en vek lo mai thei a, a tam zawk chuan kan en mai thei a, en lo pawhin kan rilru chu luah ve tho mai thei a ni. Tunge in ṭan ka hre lo va, kei Norway ho ho ka lo ṭan ve em em mai in tla ta khut sia, hei Rev. KV te nen hian kan zuk kal tawh a, an ram in rel bawlna te leh chet phung leh mipui mindset te kha a ropui em em hian ka hria a, nge ni hriselna te an ngai pawimawh a, ke ten an kal tam em em mai a, thau pui pui pawih hmuh tur an awm mang lo reng reng a nih chu Norway, Oslo velah chuanin a ngaihsanawm ka tia kan chan a, mahse an champion dawn ta lo va, tute nge A, hei pali an la dam ta a, kan ṭan zawng te kha kan han phar chhin nghe nghe dawn em ni ang aw. Engpawh nise chumi boruak chuan tunah hian Kohhran hote leh kan ram leh khawvel pumpui a luah mek a ni. He World Cup kheltu football khel hote ram tin tena an thil tum, an mission chu champion kha a ni vek mai ni ti rawh u. Champion turin theihpa tawp an bei a, chutah chuanin enge ni offensive a bei pawl, a striker va pet goal tumtu ho maw enge ni Harry Kane a tih te, Messi tih te, Haaland tih te kha an che a, khang ho te pawh kha Ronaldo tih te maw kan en thin a nih kha. An pawimawh em em a, an pet goal kha a ngai a ni. Amaherawh chu va pet goal mah se langin hetah a defence lam a mi te engte khanin an lo chhuah leh khut thin chuan goalkeeper in a ball man an tih ting ut a, an rawn pet duh hman chuan a fuh chuang lo ta a. Tichuanin chu football field a player te mission champion tura an beihna kawngah chuanin an zavai khan an pawimawh em em vek mai ni. Pet goal tumtute a striker leh forward ho an pawimawh rualin a midfield a ball lo la a lo ti kual veltu an pawimawh a, tichuanin a defence lampang an pawimawh a, goalkeeper te engte pawh kha an pawimawh em em vek mai ni. Tumah kha inthlahdah thian a ni lova, an zavaia thawh hona leh ṭanrualna chuan hnehna te a chang thin a, an champion ta thin a ni tih kha tukin zingah hian kan zavaiin kan hre mai awm e. Chutiang deuh hlek chuanin God's Mission leh BCM Mission pawh hi a ni a. Tichuanin enge ni offensive hmangin ram thim leh ram roah missionary te tirin thlarau bo man turin mi tam tak an feh chhuak a. Tichuan chung ho chauh chu he mission a thawktu an ni thei lova. Tichuanin hei ah Awm hmun nghak a midfield a awm tur te, defence line a awm tur te kha an awm a pawimawh a, chung mi te chuanin kan ven hneh leh si loh chuan kan mission kha ropui takin a kal thei lo a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Chuvang chuanin football field a player zawng zawng te a hmatawng leh a lai leh a hnung te an tan rualna a mission kha a puitling thei ang hian He Pathian ram rawngbawlna leh khawvela Pathian ram a thlen zelna tur atanah hian kan za vai mai hian kan pawimawh a ni tih hi kan inhriat a pawimawh hle mai. Mission, mission kan tih pawh hian missionary te thenkhat chuan kan en mai thei, a dikna chen a awm e. Mahse chumi ah chuanin tel ve kan nihna hi kan hriat a pawimawh em em mai a. Shillong kan awm lai khanin zirlai engmaw zat an lo kal thin a, a then te chu lehkha that taka zirin hlawhtling takin an hawng a, mahse thenkhat harsa taka nu leh pa ten Shillonga an rawn tirh hostel a awm te, an mission leh Shillonga an lo kal chhan hre lo a tei mai mai, zu in ta mai mai, rui ta mai mai, ah thawn haw ngai te engte kha an awm an awm a nih chu. Chutiang chu a ni thin. Tichuanin he Pathian ram tulna leh mission chungchangah pawh hianin Tumah kan awl thei lo va, pawimawh bik emaw pawimawh lo bik emaw pawh a awm theih lo a ni tih hi tukin zingah hian Kohhran hote rilruah hian chiang takin awm sela a tha hle in ka hria. Chumi atanah chuan hei Chanmari bik Kohhran hi thil ka hre thui lutuk lo nain i hemi nge ni a forward a tlan tur offensive va bei tur va pet goal tur chi missionary hi kan ngah lo viau maw ni aw hei zing tawngtai ah te hianin an tawngtai thin a kan hriat thuak danah chuanin keimahni ina kan missionary tia kan han lam ve theih tur chiang tak tunah hianin Ti Lalbiak Muani te tin Lalbiak Engi Te hi an ni mai em? Mawite te pawh kan mi leh sa chu ni a, mahse BCM tirh ni chiah lovin khatiang khan a chanchin kan hria engpawh ni se, an ni pawh missionary tho chu an ni, midang an awm em ka hre lo. BCM hnuaia tual chhung kohhran len lam leh ropui lam leh BCM pumpui thlira pawha kohhran ropui ber te zinga ngaih atang hian, Vawiinah hianin missionary leh a hmatawng a chhuak tur hi kan tlem deuh lo maw aw tih te min ngaihtuah tir a. A defence lamah hianin kan inhnawh deuh tlur ni hian a lang a, a defence lampang hi chu kan awm tha ah te pawh ngai ta ila. Chumi atanah chuan tukin zingah hian thalai te pawh kan inngaihtuah nawn a pawimawh hle in ka hria a. Hei. Nikumah khan missionary 20 kan dil a, Pathianin assembly kal tlangin min pe a. Tun kum kal mekah hianin missionary lak a awm dawn lovin ka hria a, mahse kum thar atan hian missionary thar 20 la turin tunah hian mission department teng te chuanin an rawt chho mek a, a tlang pawh a tlang leh ngeiin ka ring a. Chumi atanah chuan Kohhran ho ten thahnem ngai taka kan Kohhran atanga missionary chhuak tur atana kan tawngtaina chhang tur hi kan awmin ka ring a, ka beisei a, kan tawngtaina pawh Lalpan min chhan sakin ka ring. Chuvang chuan vawiinah hian chung te chhang tur chuan he laia a mite hi chu kan pawimawh ber tawh lo mai thei. He laia thu tha lai leh la chak zawk leh ka thiam zawk te engte hi vawiinah he mission ah hian lo pen chhuak turin Pathianin a ko chu min ko a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle in ka hria a. Tite hian kan ngaihtuah a. Football World Cup khel ho hi hetah a goalkeeper te engte hian pet goal va tum ve ta se va tlan chhuak fo ta se a fuh dawn hauh lo a, helai a pet goal tu tura ngaih khan goal anmahni lamah te khan awm deuh tlat ta sela, a position loah khan awm awm ta sela a dik dawn lo ni te hian ka hria a. Tukinah hian kan zingah a forward a tlan tur, a striker tur, mission field a kal tur Lalpan a koh ni reng tawh si. Mahse he tual chhunga la tawm tlat te, Lalpan a kohna che u ang lova in position lova awm hi in awmin ka hre tlat a nih chu. Chu chu Lalpan tukin zing ka thinlungah thu sawi tlat a ni. Lalpan a koh tawh leh a hriat tir tawh si. Mahse chumi a la pen chhuak si lo. Helaia la tawm la te hi kan awmin ka ring tlat a ni. Chuvang chuanin he Mission Week-ah leh tukin zingah ngei mai hian chung mite chu vawiinah hian Lalpa tana nunga thawk chhuak turin Pathianin he hunah hian min ko thar leh a ni. Philippi bungkhat chang 20 kha 20 pat kan chhiar chuan Paula chuan, Ke tan zawng nun hi Krista a ni, a ti a. Vawiina ka nun hi chu Krista tan a ni tawp mai ni, a ti a. A purpose, a nun chhan chu Krista tana nun leh rawngbâwl a ni tih chiang takin a puang chhuak a. Chu chu tukin zingah hian keini pawh kan nun chhan hi a ni tho mai. Hei ka sawi zeuh zeuh thin a, engemaw lai khan New York khawpui atang khuanin thlawhna a thlawk chhuak a American Airlines pakhat kha a chhungah mi 150 an chuang a, tah chuan reilote thlawh New York khawpui pawh thlawh pelh hma khanin enge ni sava rual a su ta a, thlawhna kha awmze nei loin tikhan a awm ta, a chhunga mite chuan tap an rak tuar tuar mai a, a then an tawngtai a, thenin Allah an ko va tikhan mang angin an awm a ni. Tichuanin mahse a pilot Chelen Sullenberger Chesley an tih khanin an en vang vang a, New York khawpuia Hudson River lui lianpui luang ruih mai khu tikhanin engtin ti maw a pan thla ta a, kham khumi Hudson River luiah khan thlawhna kha a tumpui ta a nih chu. Tichuanin rang takin a chhunga chuang khan rawn chhuak a, thlawhna thla ah an ding khat hmur mai a, chung mite chu an chhan chhuak ta zel a, lawng leh helicopter hmang ten nakinah chuanin an chhuah vek hnuah khan chu thlawhna chu Hudson River ah khanin a pil ta ruai ruai a, pil ta daih a nih kha. Chuta chhan chhuah dam chhuak zinga tlangval pakhat kum 21 vel mi an kawmna kha ka hmu a, tah chuanin chu tlangval hnenah chuan, Kha thlawhna khatia in awm lai khan i hlau em? Ka pianna hnuah khatiang reng reng a hlauh kha ka la nei ngai lo. A nih leh thih i inring em? Thi turin ka inring a, chuvang chuan kan zavaiin kan thi dawnin ka ring a, ka nu leh ka u na, ka nu leh pa leh ka u leh naute ka mang tha a, ka mai michhing a, thihna lo thleng tur nghakin ka awm tawp mai ni, a ti a nih chu. A nih leh chu thi turin in dah tawh a, aw, a nih leh i lo nung leh si a, enge i rilru a awm tih khan zawt ta a, chu tlangval chuan tawi tein, God has a purpose. Vawiinah hian Pathianin keimah hian tih duh a la nei a, chumi chu a tih theihna turin he nunna hi min lo pe let leh a ni, a ti a ni. A nun chhan, a lo nun leh chhan chu duh ang anga nunga nuam a tih zawng ang ang ti tawh tur ni lovin, nunna petu Lalpa tana nung tur leh rawngbâwl tur a nih kha a chiang em em mai ni. Chu chu tukin zingah hian kan nun chhan Paulan a tih pawh hi a ni a. Chuvang chuanin Lalpa tana nung tur leh rawngbâwl tur leh he mission ropui ber tipuitling tura koh leh thlan kan nihna ang tak hian vawiin a hmatawng ni turin kan thalaite zingah leh nu leh pa te zingah pawh lo pen chhuak thei han awm ila a van ropui dawn teh lul em. Chutih lai chuan vawiinah hian a defence line ah pawh kan inthlah dah thei chuang lo. Ram kan lak tawh te, kan pata tawh te engte hi sualin a lo nei let ve leh thin a, chumi chu Lalpa tana hauh a ti thianghlim zel turin vawiin a hmun thu te pawhin tih tur tam tak kan nei tih kha kan hre thar dawn nia. Tichuanin engtin nge ni kan thawh tak ang tih te hi tawi tein han sawi leh ta ila. Pakhatna chuanin hemi Pathian ram tulna mission kan beihna kawng ah hian kan thawh dan tur ah hianin ti hian ka rilru ah lo awm a, back to the Bible, back to the New Testament, back to the first century AD, Pathian ram a lo thlena chanchin tha hrilh hmasak e thuthlung thar a miten chanchin tha an hrilh dan a kha vawiinah pawh hianin enge ni kan hman nawn leh emaw e kan tih thar leh a ngai em aw tih ka ngaihtuah a, chumi chu tawi tein direct evangelism hi kan hman uar leh a ngai in ka hria a, indirect kal tlangin kan bei nasa lutuk a, kan hna hi a sawt lo a ni. First century a chak taka Christian na a lo darh na chhan na kha an tawngka in chanchin tha an puang chhuak a, an sawi a, an hrilh a, tin chumi bakah chuan nasa taka dodalna lo awm a kha an hlau lo va. Vawiinah hianin he India ramah te leh hmun hrang hrangah dodalna te a nasa em em mai a, hlauh kan ngah em em ta mai a. Mahse first century AD, century AD a rawng an bawlnaah khan thih an hlau lo. Hebrai bung 11 kha kan en phei chuanin khawvel hi an tan awmna tlak pawh a ni hleinem, tlangah te pukah te ramhnuaiah te an vak vai a, thing zaina zai bun ten an awm a an ti a, chu chu chutiang kal tlang chuan rawng an bawl a. Tlem lai deuhah khan missionary tirh chhuahna tir chhuaktu thuchah sawitu-ah ka awm ve missionary te zingah pawh ka ti a, thih ngam in pen chhuak ve rawh u. Kan missionary te pawh hi thi te pawh hi kan awm khat ve lutuk bawk alawm le, Kohhran ho te tawngtai atang tur pawhin le fiamthu ti takin kan ti a. Chutiang deuh lek chuanin vawiinah hian he Pathian thu first century a theihpa tawp chhuah rawng an bawl a, thih leh hrehawm leh tuar tam tak huam a Isua chanchin an ka ngei a an puan chhuah ang hian Vawiinah pawh hian chanchin tha beihpui kan thlaknaah hian kan thawh a ngai a ni lawm ni tih te min ngaihtuah tir a ni. Chutih laiah chuanin tihian ka ngaihtuah a, tukinah hian kan ka ngei atanga chanchin tha sawia puang chhuak La sawi reng reng lo te hi ringtu Kristian zingah te engte hian kan awm thei angem aw tih min ngaihtuah tir a. Hei Chanmari Kohhran kan van nei hle mai a, Pathian ni tuk tinin missionary chanchin Upa Rindikan a rawn ti thin a, tukin zingah pawh khan kan chhiar leh a Dawson enge ni Trotman tih chanchin niin ka hria, a ngaihnawm hle mai. Khami a chanchin a rawn ziakah khan ka rilru khawih lai deuh a awm a, tah chuanin Pathian khawngaihna an chan an testimony sawi chhuah an uar tih lai leh tum bik neiin rawng an bawl tih lai kha tukinah khanin a message ka duh em em lai a ni a, chu chu a pawimawh hle pawh hian ka hria a. Vawiin a dik tak chuan mission mission kan ti kan ti nain i ka ngei atang khan Pathian khawngaihna leh chhanchhuahna i chan ropui zia hi midang hnenah i sawi tawh em? Tu hnenah emaw tal i sawi tawh em? Nge i la sawi miah lo? Serkawna kan awm lai khanin TKP ho hruaitute nen retreat camping ang deuh hlek hi kan nei a, chutah chuanin ka zawt mai mai a, hei rawngbawlna kan nei dawn a, camping kan nei dawn a, chutah chuanin i councillor ah i chang thei an awm em tia kan zawh khan kei chu ka ti mi lo, kei chu ka ti mi lo, kei chu ka ti mi lo an ti deuh vek a nih chu. Vawiinah hian he chanchin tha sawi leh puang tur hian tih mi leh tih mi loh a awm lo. Amaherawh chu, hei nge ni, kan thinlung a awm hi chu kain a sawi chhuak thin tih ang deuh hian a ni a. Pathian khawngaihna kan chan leh chhandamna ropui tak kan chan hi ngaihtuah nawn leh ta ila. Chumi chanchin chu midang hnena han share chhuah leh han witness a kha engatinge harsa kan ti em em tih te pawh tukin zingah hian inngaihtuah nawn leh ta ila. Chuvang chuanin tukin zingah hian missionary ang ram thimah i kal lo a nih pawhin vawiinah hian kan awmna hmunah ngei hian Isua chanchin chanchin tha hi kan hrilh ve ngei ngei tur a ni. Hei ka nupui chanchin an sawi lawk ta ila ah enge ni piang thar lo te hi a vei em em thin a, Shillong ah kan awm lai khan ka dam lo a, Neighgrims damdawi in hawn tirh deuh khuanin ka awm a tah chuanin doctor engmaw zatin min rawn en thin a, chung doctor ring lo mi ho te chu Bible a lo pe a, Pathian thu hi a lo hrilh hram hram thin a, a ropui ka ti hle a, ka tluk lo hle in ka hria a ni. Malaysia kan kal a, tah chuanin taxi ah khawiah maw kan kal a, dawr ah market ah kan va kal a, rem leh rem lo hianin kha driver kha Pathian ringtu a nih loh vangin rem leh rem lo hian a hrilh mawlh mawlh lai te kha ka hmu a, nikum lawkah khan Rangoon ah kan han kal a, tah chuanin kan chaw ei lai hian hmeichhe pakhat enge ni ring lo mi te hi ah Hei hianin a be chak che an tih avangin Pathian thu a lo hrilh mawlh mawlh a, chawi pah khan kan hmanhmawh se rem lo em emin a ropui hle in ka hria. Vawiinah hian midang daih kan hrilh lo a nih pawhin kan nupui, kan pasal, kan fate hnenah hian he chhandamna ropui tak chanchin hi kan witness, kan sawi chhuak, kan puang chhuak ve hrim hrim tawh em tih teng te hi Tukin zingah hian mahni inzawt ta ila. Chumi sawi leh puang thin te chu a ni. He mission vei kan tih hi lo ni zawk a ni. A hlawhtlinna leh Lalpa hnathawh chu eng zawng pawh ni rawh se. Mahse, chu mawhphurhna tak mai chu tukin zingah hian min pe a. Direct ngeiin, tlang ngeiin tukin zingah hian Pathian ropuina puang chhuak turin kan thinlung te buatsaih thar ve i leh ila tih hi a pawimawh hle in ka hria. A tawp berah chuanin Chanchin Tha Zuna ziak bungkua changli ah khan chhun a nih laiin mitirtu hna kan thawk tur a ni tih hi a ni a. Vawiinah hian chu chanchin tha puanna hun chu engtik ni emaw chuan a la tawp dawn a ni. Tum khat chu crusade kan neih zawhah hianin mi pakhat hian ka pu ka kawm duh che Pathian thu min hrilh rawh a rawn ti a. Mahse kan han inbiak khan zu kha a nam em em mai a, a harh fim dan kha duhthusam kha a ni si lo a, A, a ni maw? Mahse, ngawi rawh. Naktuk zan ei tiang hmiang, zu te rawn in lo la harh fim deuhin lo kal ta che, naktuk zanah ka inkawm dawn nia aw, ka ti a, ani chuan e, awle, a ti a. Tichuanin, a tuk zanah chuanin kha pa kha a lo kal ang a, Pathian thu ka lo hrilh ang a ti a, ka lo inbuatsaih lai tak chuanin tumah an lo kal ta lo a, a lo kal ta reng reng lo a, A, a tuk zanah tal a niang ka ti a, ka rilruin ka lo beisei a, a lo kal lo a. A zan thumna chuan a lo kal ang tiin a Pathian hnenah te pawh kan dil a, mahse a lo kal lo leh ta a. Vawiin thleng hian kha pa kha ka hmu leh tawh lo a, Pathian thu ka hrilh ta lo a nih chu. Chhun a nih laiin mitirtu hna kan thawk tur a ni. Zan a nih dawn tak hi chutih hunah chuan tuman hna an thawk thei tawh lovang tih te hi Chu thu mai te pawh chuan a va han ti chiang teh lul em. Vawiinah hian Krista chanchin tha sawina hun Pathianin hun tha min pek hi kan bawh pelh loh a pawimawh hle a ni. Chuvang chuanin tukinah hian God's mission chu khawvela Pathian ram thlentir hi a ni a. BCM mission chu Pathian ram a lo zava a lo nge a lo lanfiah zel na tur atana rawngbawl hi a nih avangin chu mission kan hnapui ber leh kan tih tur bulpui ber chu ngaihsak lovin a chheh velah kan lo tei mai mai ang tih hi a la awm em em a ni. Khawvel zawng zawngah kal ula, chanchin tha hril rawh u, min ti a. Lal Isua'n Pain mi tir ang chiah khan kei pawhin ka tirh ve che u hi tiin min ko a ni. Vawiinah hian ka rawngbâwl ve tawhnaah te hianin e, a va tha ve, a va tha ve tih te hi engemaw changin kan dawng a, a chang erawh chuanin sawisel a tam tak te pawh kan dawng thin a. Mahse. Tukin chu kan ngaihtuah vang vang a, ka lawmna em em thin leh ka lawm leh zel na tur thil chu engmaw zawngin mi ngaihsak loh ta kan sawi duh chu mahni lawkah khan Aizawlah kan va kal a, nu upa lam tawh tak hian enteh hmana Pathian thu min hrilh avang khan thlarau a pian tharna tak tak hi ka chang a, khami atanga vawiin thleng hian vawikhat mah ka kir leh tawh lo a, vawiinah hian theihpatawpin rawng ka la bawl asin tih min hrilh teng te kha a van ropui em chapo thil a ni lovin ka hria. Tlem lai deuh kan zin kalnaah chuanin nu pakhatin Enteh i thusawi ka lo ngaithla a, chutah chuanin keini chu Presbyterian kan ni a, mahse ka lo pian thar phah asin. Tumah chuvang chuanin Pastor nupui ka lo ni ta a, full time in rawn ka bawl ve tawh asin tia min hrilh teng te kha a van ropui teh lul em. Vawiinah hian nakinah Lalpa hmaa kan lan huna kan sawi tur ropui ber leh kan lawmna tur chu Isua chanchin tha i puan chhuah te kha a ni dawn asin. Chumi chu tukin zingah hian ti a thawk chhuak turin Lalpan kan zavai hian min ko va. Pawimawh bik chuang a awm theih lo va, kan zavai mai hian keimahni line ah theuh, keimahni position atang theuh khan God's mission Pathian mission tipuitling turin theihpat tawp chhuah ila, rilru thar pu ila, hun tha kan la neih lai hian inthlah dah lovin Lalpa rawng i bawl zel ang u. Lalpan heng thute hi kan zavai tanah mal min sawmsak rawh se. Amen. Kristian Hlabu number 398 na hi lengkhawmin kan sa anga. Kan hma mi huai te kha an ding nghet he hmunah hian an puan zar an thing en ru Isua zar hnehtu ten thihna te hei zah te Maw hlau tawp lo turin tih te kha ngaihtuah ila, a hmaah kan ding theuh ang, a ropui zia hre turin amah chawimawiin kan fak ang. Nangni chhandam fate tho ru ding chungin kan sang a, malsawm neiin kan hun kan ti tawp dawn nia. Nangni chhandam fate tho chuan He khawvelah hian Pathian ram chu a lo zava, a lo ngheh, a lo lanfiah deuh deuh theihna tur atana Lalpa hmanrua in nih theuh theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim ti theitu awmpuina, malsawm sakna leh tih chak tharna chu inzavai a hnenah hian kumkhua in lo awm rawh se. Amen.